Class 6 Zirlai te chipai vek ule kan Zirlai thar kan Zirle dona kan Zirlai tur hi Zirlai som palina verona ko a tuilian tini ei anga inom viau don maya ngun devin in lo ngai thlanga in textbook khain lo por venga chuan ka chiar photanga ka chiar zo te poimo om te kan soile dona chuwang chuan ka chiar lai khan in textbook in lo poranga in rilruin in lo chiar venga apoimo tur lai de in lo chin chi anga chuan exam na ta na poimo tur chi te kha in lo pencil te pon lo thai anga ka chiar lai khan uluk te in lo ngai hla don nia le lo chiar chanang Italy rama khuan tlang sang tak hi oma chu Alps tlang ani a tlang sana wangin thlasika chuan vurin a khu war vo thina chung vur te chu nipuya ni in a em tuya vur tui chuan tui atiliana chu wangin Italy mar lama chuan nipui lai hian tui alian vak thina ni kum khat chu kum dang zong a in tui alian sa a Verona khopui le ache vela chuan tui alian sa zuala anran volte le intam takchu tuina chi ma Verona ko a adit lui chunga chuan leithadeu ando zura chu leizo apiang te ne na leizo man lo khon tu te chung ko ne chenna in te tak te hi leilai taka chuan an sa a chu leirin om tak chemei mai lo tura an ngai chu tuilian so but chuan alen chedon tamaya alaya in te a chuan leichia khon tu te chung ko chuan oma tlan chu an han tuma leichu achia to awangin tlan chu angam chi an silo tuilian chu aphul bula achak em mai si vaukam panat tur longpo om silo anmang angin an thlabar ema min chan ru ti in an auchel chula an trap vak boka lui kama chuan mi pui an ding trewa ma se tu ma tuilian but kara chuan an ma ani chan turin an kalngam silo lui kuang chu azawa tuilian la chu anasa in akhau sia thli atle na sat em awangin tuifon chu sang puya ain chok ding ura arap thlak hle ani Verona kholalpo chumi hmuna chuan alo kala chumi te chung kwa chu akhongai hle maya lal chuan chumi te chung kwa chu wachan chuak ngam an om chuan lo manatan poisetam takpek aphal thu apuang ta hiala ma se thi alo om em awangin chu lo man be sei awang chuan tu ma an cha chuak ngam chuang lo chuti lai chuan mi pui kar atang chuan lo nei tu tlangwal pakhat hi alo chuaka Mikual ani awangin ain thlasunga ading chuak mai ngam lova ngam lo hi alo ni a tongkam khatma soilovin vaukama longlenga chuan azuang luta chungkomang ang tran pui tur chuan ama chawin longleng chu chak takin akar pheita a vaukama mi pui tela le lal chuan an mel thiar ngai lo mikual pa chu makti takin an thlir thup maya tuilian chu akhau em awangin long chu apil thuak chang te omma tuifon chuan avor dor maya malam pan theilowa avirmup chang te po oma chungkomang ang au thom po hre lovin vaukama mi pui te chuan chupa huai sen takle tlomngai tak chu ngoi rangin an thlir thuap mai ni tuilian so but le phone hlup kara chuan long chu akar phei zela nakina chuan an omna chu athleng pheita a lei en kol tu te chung kwa chu an lom ema longa chuan zuan lu ngal mai an tuma ma se tlangwal chuan thian te u man mo su u long hi alet pal lawange fim khur takin ron lun ro u no pangkha masa sela nu in dot se pa ber khalo chuang hunung ber se tha ang ti in hlaw mel pumi lovin asila chuti lai chuan mi pui te chuan bengcheng mi lovin thode debin an lo thlira an chung kwa longa an chuan kim hnu chuan vawkama mi pui te chu lomin an audur maya
an chuang kim chia ti chuan an omna in po chu tuilian chuan alen ta duaya lei en kol tu ta chung kwa chu alen tel man tre pani an kir le lam chuan ari deuh to awang le a chau deuh to awangin tlangwal tan chuan longkar chu har sa hle a ma se mi pui te chuan trangro tlangwal huai sen beizel ro anti a an lo vai suau maya a chau to hle na a mi pui te au thom chuan ati chak thara thei top a chu a top chuan vau kam chu a thlen pui thei te shama mi pui chu lomin an au dur mai ni lei en kol tu te chu kwa chu an lom em an lom awangin an trap zoya an ma ani chan chuak tu tlangwal chu an ku ngoi mai ni lal le mi pui te chuan an mi chu mi kol tlangwal hoi sen chu chibayan buk suba lalpa chuan loman lo tiam to chu pek a han tuma chu mi kol tlangwal hlom ngai chuan kapu loman hi min pek idu awangin kalom ma se i loman hi kala lo mai ange ke aya mo jok mir theite tran puina atan mangjok mai ro loman mu be sei awanga hemi te chung kwa hi ruai chuak kanilawa tranpui an ngai awangin ka tranpui mai ani atia anial tatlata lalle mi pui te chuan chu paril ru that zia an hu chuan mak an ti hle a chutia loman anar nu chuan mi pui kara aril rubo tadaya loman be sei hau lova mi mang angte tranpuya chanchuak tu hi ro pui antia verana khomi pui te chuan an soi huai mai ni ole angai no min ti em ngai nom dia mai tro khatlang wal huai sen tlom ngai boxi thi huama wachan chuak tu a van ro pui tak em ke ni kan ti ve ngam angem kan ti ve ngam kher lo mai thei ni tro kha tuilian sau but kara khan chung kwa minute rei lo te a i thimang thei kha khatlang wal khan chan chuak ani a tuilian sau but khau tak mai tui tam na sa si kara khan i longlengin awa chan chuak ani a i a huai sen zia le a thlom ngai zia kha aro pui ema loman kha phu hli ani lal khan loman pe kan tum po khana du mi lo ani a i ming that na te choi moi na te ro pui na te kha adu mi alo ati ve thei chun a khana nga ya kha aloman don ai tur kha mir thei te tran pui na ta na mangjok mai tur khan dal kha aron dai mai ni mo ke ni la kan lam mai angem mo loman kha i om tham viau mai the ni lal me vina loman atiam kha chu atlem don lo ti kha hriat ani mo loman kha cheviau don lo ti kha hriat jok hriat ani i ma se loman mu bei se wanga ti kha ni lovin i tranpui an ngai awanga tranpui ani thu kha lal kha sila i khatlang wal khan loman bei se mi lovin tranpui an ngai tranpui tu an om tak lawa chuan in thlasung davin mo kha i khuwa khan mi khwal ania ai thlasung viau don mo kan va mi khwal na khan kan va ri thor ngai lo te ro i khodang kan kal khan i kan sak zum ve thinik ani po khatiang che khan verna khuwa avakal khan ava mi khwal le dona ava zak viau si don ni ma se za po soi lo khan i zak chung khan khami te chung kwa lei en kol tu te chung kwa tran pui tur khan thei to pin i long leng khan avakala avachan chuaka i khami te chung kwa hlaulu tu kha long leng ava thlen khan zuan du ngal thot mai khan lo tum ma se i khatlang wal khan i ruam hanna fel tak nei in an ron zuan du thot mai khan chuan ni long kha enge asoi na sal tu ka nga tuilian khau box inen khan long kha pil dei mayang ti kha alawa chuwang chuan amalte te in no pangkha lo lut ma sa se chuan nu khan lo dot le se chuan anu bera pa ber khai lo lut don ti khan ruam hanna fel tak
ในการอลุตีร์ทับตาจนขาลงเขาตุยเขาตักก็อาคันลงเลี้ยงข้าขัลเพยนี่อินการเพยนี่อาหารทักวิวดานตูจุหันไงตัวออนไลน์เทียมไม่ยังอาหารต่อวิววะจนอันนั้นเล็ดตูดลำปังข้าอันนั้นจ้วงริดต่อบกสีเนียนคานตุยเราเขาบกสีเนียนคานอาหารลุตุกโตมาเสเจ้าไม่ละวินมีปุยคันจังโรหลังวัลหวยเซนเบเจลโรอันเราติดคานเอาผูรนะคานอันเราไว้สัวไม่ค่ะอันเอาผูรนะคานเจ้าเล่มาเสอติจักทาร์เลียจวนไทโตปจวนหัววาวกำจุดเห็นปุยไทตานี่โมอันวานในเล่ไหมจวนลงอันหันจ้วงเฟลเจียค่ะอันอมนะเลยไล่ตะกะอินเตอันอมนาตูร์อินอันสักขมีปอค่ะลุยขานอัลลัตได้ไหมนี่โมอันวานในเจียเล่ไหมเตียงขานอันนุนหลังมีขวดหลังวาลขานอาจารย์ชวกตาขามีขวดหลังวาลโลมันเบยเซเฮาเรามีดังแต่จันปุยนาทินลุงปูค่ะเราปุยมายาเวรนาคอมีปุยตะโปกันอันสวยหวยอันฝักไม่อันนี้ค่ะเกนี่โปเฮทนทูจังเฮียนจันปุยง่ายเตจันปุยเตกันมิโซทินลุงเฮียนอเบ็ดละตาcharity concert อันที่เตจันปุยง่ายจันปุยที่เตไว้เมเจ้าปอนี่เรากันมิโซที่ปอลช่างตะโปเฮียนอันเราตินสาโลบอนโลชวกเนมทินเร่งไม่นี่เตียงเฮียนกันที่เวทีตอกเตที่นจางเตเสียอีละมีจันปุยง่ายเตจันปุยนจางเสียอีละอัลโลมันอเลดใบเซเคอร์ลวินอัลโลมันตูร์จูนี่วานาจังอินปะเทียนินมัลสมนะมินรอนไปโดนนี่ติขจียงตะกินอิสชีนี่ละนี่จันปุยง่ายนอมจวนตลานเชลวินจันปุยเซลค่ะกันตีเวตูร์กันตีมากมัวนี่จูวังจวนกันนูเลปาเตปอนตีนัจางอันเราเซลนี่ปอนอาศิลเสตูกันนิเทนี่ตีค่ะกันเชียร์ตานาปอยโมไม่นี่โอเลขัดจงค่ะเฮซิร์ไลเวรนาพัวตุยเลียนตีจังกันซิร์เทจุนีเซนี่อินซิร์ไลบุนีอังอินก็สอยฟูชินค่ะกันซิร์ไลบุชูงมีฮิจุกันเทียมเชียงเซลไม่ตูรนีมาฮิปอยโมโลอมโลจูวังจวนvoi ni voi thum in lo chiar chuak le anga poimo lai tin lo chin chi anga a thon thu kha chiang in thin lunga vong tur khan in lo chiar chuak dap anga mo khoi lai mai po kha exam na khan khoi akar kil khor berami po kha local se thei tur khan in lo zir thiam vek don nia ole kalome